Chibai leh vek ule. Tun tum chu Laifa te khawpui tia an chhal. Sangau khua kan zinna leh a khaw chanchin ka hriat ang ang te kan rawn dah chhuak ve leh dawn a, a tawp thlenga min lo thlir sak leh turin kan ngen hmasa che u. Sangau khua hi Mizoram a khaw hlun tak te zinga mi khawlian leh pawimawh hmasa a ni a. Kum 2022 khan an khaw kum zahnihna Bicentenary an lo lawm daih tawh a ni. Mizoram chhim chhak lam Burma ramri hnaia awm a ni a. Mizoram tlang sang ber Phawngpui kiang maia awm a ni. Lawngtlai District chhunga awmin District khawpui ber Lawngtlai dawta khawlian leh pawimawh ber a ni a. Aizawl atang hian kilometre 126 vel zeta hla a ni a, darkar sarih vel tlan a ni. National Highway number 2 zawhin Hnahthial khawpel deuhah hian vei lamah Sangau kawng hi a peng a, heta tang hian Tuipui di kan pan thla dawn a, kawngte kan zawh char char tawh dawn a ni. Kilometre nga vel kan tlan leh hnuah Tuipui di tuna Tuipui South ni ta khua kan lut a, hei a khawluh dawnah kan han ding zuai a, Tuipui lui pawh lo lian khawp mai hei. Khi lam khi Darzo lam pana kan tlan chhohna tur kawng lam a ni. Tuipui di hi Tuipui South tia hming thlak ni tawh mah sela rilruah hian a awm lak lo a. Luipui kam a awm khawlian lem lo tak niin in za sawmkua vel a awm a, mihring hi sangkhat sawmnga vel an cheng a ni. Sap nu Rose hi pasal neia a lo awm ve tawh rengna khua kha a ni maw? Tihian Tuipui lui kan kan dawn a. He lei hi lei inkhai chi. Suspension bridge a ni a, motor lian kal an phal loh avangin tisawn zim tein thir ban an phun a ni. Tui a tam bawk si a, a bridge hi a upa ve tawh tho nen mawng a za duh khawp mai. Khu ti lai velah khuan balu an la a nih khu. Heng lai velah hian sangha hi an humhalh tha hle mai a, tui tlem lai phei chuan a hmuhnawm tham em em thin a ni. Ka hriat suah loh chuan December thla hianin sangha man runpui ang kha an buatsaih dawn ni awm tak a ni. Tuipui atanga chho zawng ngata kilometre 27 vel kan tlan leh hnuah Darzo khua kan lut a. Darzo hian a khaw hming a pu zo khawpin ka hria a, a boruak a zo duam hle mai a. Tuipui ruam atanga tlan chhoh phei chuanin kan dai sawng sawng mai a ni. Thingtlang khawlian ve tak niin in 310 chuang an awm a, mihring hi sangkhat zaruk chuang an cheng a ni. Darzo hi khaw upa tawh tak niin sap ho rawn luh tirh a an luhchilh hmasak pawl niin Mizorama kulh tlemte an neih zing ami Fort Tregear awmna hmun kha a ni. An zo thingpui tui tak Darzo thingpui avang hian an lar hle bawk a ni. Tin, an khawluah hianin tlang nuam tak mai an nei a, khaw nuam tak niin ka hria. Tichuan kan tlan zel a, kilometre 13 vel kan tlan leh hnuah South Vanlaiphai khua kan lut leh a, khawthleng nuam leh rem em em mai a ni a, leilet hmun zau leh nuam deuh an nei bawk a ni. In hi zali sawmnga chuang awmin mihring 2635 vel an cheng a ni. South Vanlaiphai atanga kilometre 14 vel kan tlan leh hnuah kan tum ram Sangau khua chu kan lut ta a. South Vanlaiphai thleng hian Hnahthial District a ni a, Sangau erawh hi chu Lawngtlai District niin Lai Autonomous District Council huam chhung a ni thung a ni. Khawlian ve tak niin Village Council pawh panga laiah a inthen a, tlanga khaw awm tih takah a boruak pawh a zo nuam khawp mai a. A khaw kiang maiah hian Mizorama tlang sang ber Phawngpui tlang a ding lur mai bawk a, a khua pawh hi tiau chhum leh ro maiin a duh viau niin ka hria. Sangau khua hi Lai hnam chenkhawmna Lai khawpui tia inchhal an ni a, khawlai leh inchhungah pawh Lai tawng deuh vek an la hmang a ni. LADC website atanga a lan dan chuan Sangau khuaah hian in 1354 vel an awm a, mihring hi Sangruk 300 chuang an cheng a ni. Sorkar hmun pawimawh Civil Sub-Division thuthmun niin RD Block thuthmun a ni bawk a. ICDS Project thuthmun niin Police Station an nei a, damdawiin hi Primary Health Centre awmin India rama sorkar damdawiin tha tehna a Mizoram atanga lang zingah khan Sangau damdawiin hi a tel nghe nghe a nih kha. Forest Range Officer thuthmun a ni a, District Council hnuaiah hian Block Agriculture Officer leh Block Horticulture Officer te an awm bawk a ni. Tin, an khawlu tlang lamah khian Assam Rifles Camp a awm bawk a, zirna in hi a awm nual a. Higher Secondary School thleng an nei a ni. Sangau khaw hming put chhan hi sawi dan chi hnih a awm a. Sawi dan pakhatah chuan Phawngpui tlang huai hi ramhuai palian zet mai Sangaua a ni a. Chu chuan Sangau lam hi hawiin Vawmbuk khaw lam hi a hnungchhawn run mai a. Chuvang chuan helai hmuna khua a lo awm khan Sangau tih chu a hmingah a pu ta a ni an ti a. Tun hma chuan Phawngpui tlang pawh hi Sangau a lalna hmun a nih avangin Sangau tlang tih a ni thin a ni. Sawi dan dang lehah chuan tun hma kan pi leh pu thlang lo tla zel te khan he khaw hmun velah hian khawsah tumin an riah chilh a, a ram velah hian ramsa chi khat lai tawnga pangau an tih mai chu a tam hle mai a, pangau tiin an hram thin a. Chuvang chuan he khua hi Sangau tih hming an vuah ta niin an sawi ve bawk a ni. Sangau hi khupa tawh tak a ni a, kum sanghazaret 22 a din tan anga chhinchhiah niin kan sawi tawh ang khan kum 2022 khan an kum 200 tlinna bicentenary an lo lawm tawh hial a ni. Tun hma chuan Pang leh Tlanglau hnam an awm thin a, a thlang lawka awm Pang khua te pawh Pang ho awm thinna a nih avanga Pang khua tih a ni nghe nghe a ni. Vawikhat chu tuna Chin Hills atang khian pa pakhat hian her awt a rawn zuar a. Sangau lo luah hmasa tute chuan a her awt zawrh chu leisak duh si lovin an lo ti duh dah ta a. An khaw tlangval te chuan an lo ti duh dah hle mai a, a her awt zawrh te chu an tihchhiat sak a. Chu pa chu a rilru a naiin a thin a rim hle mai a, Tunge ka nih in la hria ang? Thla khat hnu velah min lo en ang che u, tiin an khaw lam panin thinrim takin a haw ta a. An khua a thlen chuan thil awm dan chu a sawi ta a. Amah hi pasal tha tak, sa leh rala mi hming thang a ni a. A haw atanga thla khat hnu a haw atanga thla khat hnuah chuan tunge a nih chu an hre ta ngei a. Pang tlangval te pawh an lo inring hle mai. Mahse, pawi pasal tha te chu an la che duh rih lo va. A hnu fe, lehlam ho muanga an awm leh hnu chuan pawi ral te chu an che tan ta a. Nasa takin an that hlawm a, an ro te an laksak a, hmeichhia te pawh an that a ni. A hnuah pawh an bei ta zeuh zeuh va, Hakha lam pawhin an rawn bei ve ta zel a. Tichuan pang ho chu darin thlang lamah an tla thla ta zel a ni, tiin Pu TT Nohmung chuan a lehkhabu Sangau Phawngpui Tlang Chanchin tihah a ziak a ni. A hnu feah Hakha pasal tha Phunhnawma chuan he tlang hi an lal tana khawsah nan a awt a, an lal hnenah chuan a sawi ta a. Hakha lal chuan rem a tihpui ta a. Tichuan Ramhuai lal Sangaua hnenah chuan inthawiin chulai hmuna khawsah chu an dil ta a. Ani chu an mang lamah rawn inlarin a rem tih thu leh a rem tih thu a hrilh a, mahse a khaw hmingah Sangau tih sa turin a lo ti ta a ni awm e. Tin, a thu an awih zel a nih chuan sa leh ral lakah pawh a hum tur thu leh sa leh ral lakah pawh an him tur thu leh sarthi an awm loh tur thu te a hrilh bawk a ni, an ti. Chutiang chuanin khua satin Sangau hi luah a ni ta a ni, an ti. Sangau, Phawngpui tlang chanchin tih lehkhabu Pu TT Nohmunga ziah atanga a lan dan chuan Pawi Lal zinga Sangau tlang hrut hmasa ber chu Dokhuaia a ni. Sawi tawngin Sangau hi khawlian leh pawimawh tak a ni a, an khua pawh hi a thangin hma a sawn viauin ka hria. Mihring an tam a, Burma ram lam unaute an ram buai avangin an rawn tla thla nasa bawk nen Sangauah hian raltlan engemaw zat an inbeng bel ve mek bawk a ni. Hetiang ang khawlian ve reng ruangah chuan Kohhran pawl pawh hi chi hrang hrang an awm ve nuk mai a. Lairam Isua Krista Baptist Kohhran hi a lian ber an tih thei ang a, UPC, North East leh Mizoram an awm a, Baptist, BCM te, Presbyterian Church te, Salvation Army te, Church of God te leh Vohbik Thuthlung Fa Kohhran te an awm a ni Sangau khuaah hian. Tin, Sangau khawchhuak hi milar leh thlengsang tak tak an awm nual tawh a, chung zingah chuan Mizo nu lehkhathiam leh chhuanawm tak Pi Elinary Lianhlawng hming hi kan sawi tel ve hrim hrim ang e. Khaw nuam tak, boruak pawh zo nuam tak a ni a, mipui pawh an felin an hawihhawm khawp mai. Phawngpui tlang lawn tum te tana innghahna ber khua a ni a, mikhual thlenna pawh Tourist Lodge a awm a, a enkawltu Pi Mami hi a felin a chawhmeh siam a tui em em mai a, kan kal hian chuan min duat thin viau a ni. Tin, kan cham chhung hian Pu Rozuala, Sangau VC one, VCP leh Pi Miriami, Sangau VC two, VC member ten min ngaihvenin min lo dawngsawng tha hle a, an chungah lawmthu kan sawi nghal bawk ang e. Awle khati zawng kha ni leh rih phawt mai sela, video min lo thlir sak vangin ka lawm e. Video min lo like sak la, min lo subscribe tlat bawk la, video dangah kan inhmu leh thuai dawn nia, hun hman nuam le.